tun tuma chuan thon thu toy te te ngeinom deuh deuh karon dah kop dawn ani thon thu kan ngai thle dawn a thon thu te hi an sei po in an toy po in thon thu tho an ni a tuna mi po hi thon thu tho zinga mi kan ngai thla dawn ani kan thon thu ngai thlak tur hi akoma a hmeichhe naupang sual tih ani hmanla hian akoma a hian hmeichhe naupang sual tak mai hi a awma nikhat chu anu chuan an tarki te chu veng turin atia mahse ni chuan tarki te chu veng talo chuan a infiam san dai maya tlailam alo ni a ho hnu chuan tarki nu pakhat hi alo bo rang mai hi alo nia anu chuan kalla tarki chu chinghngia ten an se hmain vazong hmula ron hruai hawng che atia chu hmeichhe naupang sual tak mai chuan anu thu sei chu angai poimo du hau lo maya pawna ava chhuaka a kawng hren a kawrfual dum a rawmol leh sazuk vun atanga siam a pheikhawk te chu hlipin zan khuain leilawn hnuaiah chuan a muta a tukzing hma takah chuan thovin tarki bo zawng tur chuan a chhuak ta a chu tarki nu chuan lungpui lian tak a kwa lo awmah chuan bu a chhepa chutah chuan a tui chu alo oplum mek hi alo nia chu nau chuan tarki chu a ngawnga a man lawka zak hnuai a zak ze in a kut lehlam chuan a tui chu a keng bawka chuti pa chuan khawchhak lama tui chhunga ka zuang lut dawn ani tin a zai vela chu vele tarki chuan to lo tia hmeichhe naupang chuan ngawi mak ro nang tarki hmel chhelu tuk mai ti pa chuan chu tarki khawngei thlak tak mai lu chu a beng lol lola chutah tarki hnenah chuan nangma awangin nizana ho ka tuar hrepa chuwang chuan nang hi tuiah ka tlak hlum tir dawn che ni i tui nen hian a ti zuia chu naupang te chu a zai le ta tarki in to aron ti ve piang chuan a beng zel boka chuti lai chuan putar pakhat thingphur hian a ron kal pela chuti pa chuan chu hmeichhe naupang hnenah chuan naupang te engwangin nge tui awmna chuan i kal dawna ti in a zawta chu hmeichhe naupang rawng tak mai chuan he tarki huat thla deuh hi ka tlak hlum tir thei dan mole ti in a lo changa putar chuan chutin a viau te su kanau local ro karwalin lo ho ro atia chu hmeichhe naupang sual zet mai chuan ai ka du lo min kalsan ro tui awmna chuan ka kal dawna ka hrilh mai ang che he tarki nen hian tuiah kan tla hlum dawn ani ama wang hian hau ka tawka kanula chuan min ho wangin a hlim lo pha boka atia ti chuan zai chung chuan a kal le ta zela a khat tokin tarki chu a beng le kor thina chu putar ve thung chuan a thing phur lai chu a nghat loka a thei anga chakin naupang te in lama chuan a kalta a thil hmu le hriat te chu naupang te nu hnena chuan hril atumani anuin lo hriat vele chuan a fanu thawm hno te chu la a man hmo takin a zui ta a mahse ava thlen hma chuan a fanuin tarki tuia a paihlut lai chu ava hmua chuta tarki chu a thlak thlale a chuta an hnung bera anuin a ron ban phak hma chuan ama po chu a zuang lut ve ta ngala chu vele nu chuan o pathian le ka fanu min pekir le ro ti in a trapta a mahse fanu chu alo let silo chuta anu chuan a fanu thom hno a ken te chu alo let le pha be sein tuia chuan a paihlut ta mahse sakhia a changa tlan bo ta dei meya a sak khivun pheikhawk te chu a vom lut le a chung po chu savom pahnia an chang le a romola thlak le a tui chunga chuan slime hring ronga a ron chang le a chuta top nan a kawng hren chu vom lut le a chu po chu tui rula chang le ta dei meya a fanu chu engthil main a hruai le zo talova a chan po dam ve rang tur chuan a sual ma ni toy hle mai engpo se kha zong kha ni e top ta thon thu kan ngai thale ang tuna kan thon thu ngai thlak tur hi mi pano pang kayote le magic lungpui ti ani dona ni man la hian mi pano pang pakhat hi api nen an cheng duna mi pano pang fel tak mai ani wang chuan thingmun ferry zong te chu achunga an ngil nei hle maya abik takin khampanga lunglian puya cheng ferry chu achunga fel zwala nikhat chu naupang chuan a pi hnenah chuan api kan then oma piching hniai so ano te nen chon voina chu eya sawmila
an cher hmel sia tunlai phei chu an ril tram hmel thei lu tuka tam tak chom tur nei wang po hian atan chuan hun khir tak ani nge yang atia ti chuan a kala coyote te chu choi puya awa som ta a in chunga ei tur zong zong te an ei zong hnu po chuan coyote te chu an rilal tram hmel hle maya ti chuan chu nau chuan pon lama a chhuah puya chuta chuan ei tur dang alak bel sak thei tur thu a hrila chuta lungpuya feiri te reuhte I dawhkan nen khan lo chhukte a han tia chu vele kham panga lungpui lian taka tang chuan dawhkan hi a lo chhuka a ron in hung ta a chunga chuan ei tur tui tak tak lo in chhop teuh maya coyote hnenah chuan hlim takin ruai chu coyote hote nen chuan hlim takin ruai chu an thele ta ni ningma zat hnuah chuan coyote nu chuan an chunga a lo thatna chu rule turin chumi pano pang le api te chu choya son ve ta thunga eitur a chhop chu a fu lo hlom hle maya ma se coyote chuan no pang lo ti to ang khan lungpui feri chu dawhkana eitur tui tak ron chhop sak tura a ko ve the mai a in be se a ti chuan chotui lem lo tak an ei zong hnu chuan pi coyote chuan albi khwal te chu pon a chhuah puya a som ve ta a chuta lungpuya feri te reuhte I dawhkan run keng tharo ati ve ta ma se dawhkan chu a lo chhuk ve hau lo maya pi coyote chuan voili lai mai kova a topa phei chuan vin tak me hen I dawhkan run keng tharo ka ti chu ati le ta chu vele kham panga tang chuan lungpui lian em em mai hi lo tla a hnuaia coyote no te te dawhkana ei tur om lo chhuk hun nga ka lo om far mai te chunga chuan a ron tla thlata chu lungpui chu lian boka a ron dela an thita vek maya pi coyote chau chu damin feri te chu zaidam tak mai an nia ngil ni na nena en tur ani ti chu hriat non tir ani ta ani top le ta